Grace F. Vanla Jona. Grace pa chu alo holok lo awangin phone antuma. A phone chu an switch off tlat maya. Chu ai hun thleng po a alo holo awangin an boy ru hle to a. Ma se mi poi mole enge mo boy thut thut thin an ni awangin emergency enge mo an nei ani an ring tangwata. Zan dar kwa le minute somli vela chuan Grace pa phone atang chuan anu chuan phone call a dong nola. Misual ho chuan in pa hi in ladu ani chuan maktaduai khatin zanina lo tlanang cheu police in shil emo sumin pelawani chuan kan that nga lang ti in an lo phona khoya nge kan lo dang tia an zo chuan a hmun chu kan lo shiliang cheu a hmun chu kan lo shiliang cheu an tia chu an thushiat nun hun ber ani Grace le anu chu an boy hle mai an pa chu an that mai ang ti an hlau si an sum nget la chu atam hle boxia an kol zong po maktaduai chan ve chau ani si chu po department poisa sangson omsa pek chhuwa mai tur ani sia phone call alo kal le a Grace no chuan a pik wata sum chu min pedon nge in pa kan that don an lo ti ngala zia chu alo bungata maktaduai chan ve a in rem mai ang u adang ngai to na man na to si lo zan ani sia do thei ani to si lo atia in nei ang chu lo kengla ngai zel kham hnoya lo kalang che police ilo hruai chuan in pa hian atur nga lang ise thiamem alo tiliang zia chuan Grace le anu chu Grace pa kar chuan a hruaya ngai zel kham an thlen chuan an han phone dona an in off tlat reivak lowa chuan number daranga tangin an lo phone lia o chuan tuna khan nang ma in local la poisa chu lo kengong che kongpuya lo phei zela kan lo changang che atilia Grace nu chu hlau thong ru tak chungin akalta a zia le Grace chuan motora an lo nga ka Grace hlau chu a khuru dar dara zia chuan a ku a oma chuan a bei hle hle a thakhur po a zia deuh hlekam Grace nu chu mai tom pakhat hian alo changa kongpenga a pian puya thuiwak lova an kal chuan midang ho chu an lo om thapa thuiwak lo an kal chuan midang ho chu an lo om thapa an pa ero a hmulo an boss ber chuan sumi lo ken dei lo awangin in pa chu kan la kolanga in driver ero a chuak theang naktuk zana akimin min lo peang cheu atia driver chuan chhuata phota apa an ngei to awangin Grace le anu chu an mu hil mi alawa zia chuan a umpui rengbuka misual lam chuan thil chhut sual an nei tlat an driver chhuata kha soi chuak lo tura an vo awang khan a soingam an ring lova ma se police ne na a hril nga la police ho chuan rang takin an zong ta nga la driver khan an nomna alo hria to awangin walbeng rota an tlana Salem veng huam china kong thang hlataka puro siama ziria pa huan chu an pan nga la tham chu an huala an in kap ta chiama man ruwa an lo in nei that em awangin an in bei rei hle mai man ruwa an lo nei that em awangin an in bei rei hle mai atopa chuan an in petange nge a he in kana hian misual lampali an thia pahni an hliama pathum ero in hliam an tuar lo thung police ten thu an zo fia chuan an rin ang nge in puitu thatak an neya chumi te chu puro siam ale lucy an nitlat mai silai nei tu berpo an ni puro siam man tura police an kal chuan alo om ho lo maya thil poimo atia chhuwa thu le akalna an hriat pui lo thu an lo soya lucy po chu an ina alo om chuang lo thilom dan ngei to in an om tang ani arin om phone an tum lain an switch off ve an chungte an biak nun hun ber na an han chui chianga an om na borvel chan mari vela an chuya a location atang chuan hotel chang kang tak muna an chui lu chia police ten hotel an thlen chuan manager hena chuan minglis en an dil nga la special room number 5 a chuan anom ti an the theita room number 5 an thlen chuan kongkain kal chu an chhir hong rupa Lucy le puro siam chu ruak ngal ngatin khuma chuan an lo muduna room chung chu secret le zurim anam vung vunga
helpol an mantenen chuan central jail lama chuan kumsom theuh lungin tang turin an tir liam ta a Gracie pa po doctor te check up rizela engma har satna anei shan lova Gracie abo zel tang an tlan chuak thali zet aliam le ta Gracie le zia te Christmas le ni som thum pakhat man dan vel chu tar lang to lawang Gracie le zia chu an bazar du na showroom le MC vela thuam hno an en hu chuan goldsmith a zungbun in ang an order boka kefa kalpa in crown restaurant na an chola tlai lamdar thum vela chuan an in thla taria zan lama chuan MLTLR ho lamwala concert en dun turin an in tiama ma se je an thilpoi mo ti tura nei awangin a nga hlel em chu a in ve thei tlat lo anu damdoina an conscious a om thut awangin a om pui angai le thut sia Gracie chu a thiante ho nen kalmei turin a shila Gracie pot chuan a thiante ho nen an kal tangota zia atil lo awangin nuam ati chia lo hle mai zing lamdariat vela chuan a phone ri chuan zia chu ati har zuka Gracie nu phone call alo nia mak ati angreng viau ni danga a phone ngai si lo Gracie nu chuan zia ni zana alo holova omna chin kan shilova ibula mialem lau thong o takin alo tia chu ta tangchia chuan Gracie aboti an shechia anin phone zo chia chu jekian alo phone ve ngal boya ni zan zel tang tlan chuak kan ti khai lo she to em zia chuan shemia lo tute mo tlan chuaka puro siam le lucy le bar mahawan man panga ti kha an vai in an tlan chuak vek puro siam te hi an man chia khan sarkar a boy hle a thil a soi chwa ve chuan politics thuk taka in rol awangin an boy don tlat drugs mai ba ka ral thuam tol ru ka hian minister then khat an in rola serpo an nei nual chu wang chuan puro siam le athurwal puite chu tranpuya chhuatir theidan an ngei to a zandar som pakhat vela mi pasela ho chuan jail order te in ring lo lai chu hnimlum nen an bei thuta tin mei chisela lucy chu veng tu an tham to awangin order chuan a chhuaruk tira an thurwal puiten zel kota an lo nga ka ti chuan an tlan chuak ta ani ma se he an tlan chhuwa dana hian minister then khat an enroll ti tu mai in an shelo zel veng tu an lo har chhuwa le meu chuan jing lamdar li alo ni dai to a darkar nga zet engma shelovin an om ani headquarter lam an phone vata misual chu khoilama nge an tla nang police ho chu an boy hle mai police station zong le ramria outpost zong chu an shil ngal veka je te thian ho po anin mukhom nga chuk ka Gracie abo zeria an ina ni zana tangin a holo bok ngei tha chi ani tlat lo zeria chuan apa te le midang rualin a hruai bo ve ani nge yang zeria chuan apa te le midang rualin a hruai bo ve ani nge yang zana Gracie concert in holam kha zerian azui zela thiante ho nen an ni hloma scooty an keng vek hloma Gracie chu a omna a hlatber awangin anin mangtha hnuwa ama in anin lam apanta kha ania zan a rei fu to awangin mishing an re rui to a zeria le a thiante chuan umin hunfal de ulaya an pha a dimna telmap lovin an motora chuan an namlut ngal roka jia te thian ho po Gracie zong turin anin puacha ngala ral thuam an momo tur ang pistol chenin an keng veka an rin dan chuan barmaram lam an pan an ring ber chu baka tlan chiat na hnaya lo ani chun laya chuan Gracie zong tur chuan an thian hovin an chuak ta a zema bok lama tlanin selinga tangin champhai rota an tlan chara khozol an thlen don chuan atlai to hle a khua athim lek to zia chuan ngei dan danga nei tatlat mai angai tu wangin zo khothar lama tanga an lu chho ngam aring tlat lo khozol atangin biatelama an kual aring tlat ti chuan police check ommia lovin is lungdar lama phei zelin not van lai phai tlang donga an kal aringa achan po mitam zokin chulam chu an pan an ring don lo ani
khawzawl thlen hma kilometer thum vela chuan gypsy var kawng sira loading reng an hmua an tlan chiatna motor ngei kha niin zia chuan a hretlat motor atang chuan a chuka a han en chianga a lo ni chia mai police ho soi hmang nen a in mil chia ani chuan khonge Gracie chu an kalpui tak zelang zel tang tlan chuak te pawh hi khawzawl an thlen hma in motor dangin a lo nghaka ta chuan an thawmhnaw te nghak thlakin an in seidang lam veka ti chuan an mani ti hriat tawh miah lovin motor dangin an tlan leta ani khawhai tlan pelin sialhawk an pel phei zela biate islungdar a in kar khua zong zong tar lang lawila an thleng hla tel tela hnumha an hnut chhia tan tlat bawk tlanga hmei thai an pawngsawal hnuwa an thata not van lai phai an thlen dawna police in an lo chang ti an theta tlat mai an motor chu an da a van lai phai chu a khua helin mi rin lo na lama sau chong toya an lut phaya khoshiya an chuak phaya khua an hel na lama nu pahnih thingphur an mu fuwa an pawngsawal hnuwa an that le ngal bawk chu thu an hriat chuan a zui tu police baka na thial police ten khori an pan ngala helai tlang dung ho chu an boi hle a ram chuak ngampo an nom to lo khotina police baka OM duty ten an chang vek boka khori thloma a kal zelin thingsai rama an chuaka chu tatang chuan bolpui echa phein chu miram top chu barmaram alo ni to ang zia chuan man mo taka an tlan chuan barmaram an thlen hma a an phak man a ring tlat an kalna zel lovin not van lai phai tang chuan lungkol lama an kuala cherlun an tlan pela thingsai an po phaya bolpui an thlen hnuin chanchin an zot kuala engma hriat thar an nei lo man mo takin tiau konga an tlan zela kongla chu alo chhena samaya tiawan thlen chuan chulai hmun chu ramri ania bungkhokai ani boka chulai hmuna chuan an lo chhuwa an ring ani tiawa chuan vokwang longa mi thierkai thin an lo oma chu mi te chu an chanchin an zota an soi thadu lo hle mai le ngala zia chuan a bega tang chuan chengsing khat a han phora minshil ula ka peang cheu ati ta ka chuan poisa du reng reng an ni awangin an zebrei thei tabik lo zel tang tlan chuak te kha chu an lo la thleng lova ma se barmaram an kai vela a andre son tur an thian ten an lo choplok vek alo nia andre son omna hmun na chan chu a fu ber an rin awangin tiau chu an kana bung khokonga chuan thui vak lo an kala kongpenga an penga hlavak lova chuan thlam bi rutak alo oma chulai hmun chu andre son dana hmun chu ani longpu in a hruai thlen hnu chuan an sil ani ti soilo tura a intiam hnuwa chuan an let santa a an silai te en felpa an tan hmun tur an siam fel lai chuan zeril ru chu a buai ru hle maya Gracie mul chu a ngei tua an that to nge aladamang ladam po ni se poisak nei lo ho chuan an lo ti chevek to nge yang ram hnuai pil ril le kongpo om lo na Gracie thabar taka akal vel tur angei to chuan a thin rim lutuk le a khongei boxi chu a puak ke lo chau ani khua a lo tlai lam to a ra le lama chuan motor tho man the tatlat mai jekia chuan en chiang turin thing le ra a han lona police motor pahni a hungal police ho po an chuan arang hle mai khua thima an nom na nga ya chuan in ring rengin an om rana purna le hlo thonna awangin tuma an mu thlo chiang hle mai zan arei tel tela thomak pui pui kara thlam chu are tlok tloka khua awartan air ti in thom alo tan da alo hnai zela an mel po a hmu thei tana ma se Gracie mela langtlat lo mai helpol vek ho kha an ni tlat police ho an kalpel theidana kaya kai lovin hundanga tangin an kai ani nge yang chu zia lo rin lok ange po ani tham chunga chuan thom di mangring takin an luta an vain paruk an nia an ril atam to boka eitur ang chu an enghal bora barmaram anda te chu an inghal bora an ruitana an ramchin an thleng ta boka zalen khata anin ngai to zia te chuan tham chu an pan hnai seta
nai tok tak atang chuan an kap ta throya silai apuak ngal zot misual pali an kap thingala pani chu an zuang chuaka pakhat chu zian na ngala pakhat dangpo a thianten an ngal bok a thiante umpa chu an kap pop bopa an kap thungala zia umpa chu thinghmuna atlan luta shui apal pala atlu thlora athole tlan atum lai chu zia chuan flying side kicking azuan phenghala a let top athole tur chu flying back kicking abeka akhika a let ngal top atlu chu abozuya athut bet taran mai zonga khonge gracie ti pa in arek nok noka visual pa chuan a soi thadu lo khang langa zia chuan a khing khang ruwa chuan karate chopin asa ri thruaya atiak chiang hle mai a then sak saka engkim thatakin a soita a zela tanga an tlan chho khan in pakhata an lut ho veka chuta chuan zeria le nula pakhat an phuar be tlat po an oma chuta tang chuan ke ni thian ho hi kan kal sang hala tuna kan kalna lama hian an kala nu tam tak nu chia turin min tia chu chuan police kan bum don ani khonge gracie an hruai zia chuan ati tuara arsa ti tak chungin anni chu barmarama annom toang keinin police le mi pui bumin nu ma kan nei zela mirin lo lama anni chu him takin an kal thei don ani atia zia po chuan rampum min bum chiang hle maya atiril ruwa gracie chu khonge hruai zel an tum ati chuan puro siaman iagona in thatak aneya chumi hun chu an panang atia chuti lai chuan police ho le a thiante chu an ron thlenga police ho kota chuan an hlan ta a zia chu a thu hnoka a chek tlaka pui ti hria takin alu adom vongvonga gracie chu barmarama a omto ani si chuan ava boy thlak don ta em engtin nge hma alak zel ta kang barmaram an thleng man to ani chuan gracie chu achan hlen to don tina ani ber mai ma se beidon atum lo khoi mun po ni se zon zel atum tat ru in ain fui mola